Hepa hi a hming tak chu Donovan niin Dono tiin an ko mai thin a a hming lai tah pawh buaina tih a ni deuh tawp mai buaina neuh neuh hi a nei thei hle a mahse a tal chhuak ve leh mai thin insual pawh a thiam phian a ngeng leh luhlul tak a nih avang hian helpawl zinga mi emaw c b i ni awm tak a nih laiin model a ni daih thung tunah pawh hian lem an chang mai mai a lo ni. A hmelchhiat lem loh hi tiin a thlalak chu hmeichhe pakhat hian a lo en zo chiah a a bula a nu thu chuan Pam he pa hi Thai American ania Thai tawng hi a thiam vak lo a a tawng let tu ah chang la ka duh a ni tiin a lo chhang vat a eng ati maw ka nu kei aia English thiam te chu an tam alawm tiin a fanu chuan a lo hnial a. Donovan-a pawh sin khat chauh chan belh leh hram tura an ngenna chu Zini chu an lo hrilh a, ani chuan a hrilh chhawng ve leh. Last sin a ni tawh dawn a, chang leh hram la, tiin a lo nawr lui a. Mahse Donovan-a chuan, A teuh lo mai, khatianga phuah bilh kha kan inbiak remna a ni lo, lo hrilh rawh, i thei lo a nih chuan ka manager atang hian i bang thei ang, a ti ta hmak mai a. Pami nu chuan, Midang zawn nan hun ka nei lo alawm, ti mai rawh, tiin a fanu chu a lo ngen zel a. Mahse, Pami chuan, Ka pi leh ka pu ten an phal lo vang. Ka pi chuan phal mah se, ka pu in a phal lo vang. Dawt sawi ka thiam loh em hi ka nu, a tih pawh chuan, U ngai suh, bat sanga ni khatah ka pe zel ang che, tiin a nu chuan a lo thlem zel a. A han ngaihtuah chiang a, a pu piancham lo thleng mai tur atana thil pek tha tak leisak a duh bawk si a, chu pawisa chu a hnial phal ta lo va, a tawp a tawpah chuan Pami chuan a nu sawmna chu a pawm ve ta nge nge a. A nu erawh chuan hmanhmawh deuhin a kalsan leh nghal hlawk hlawk a. Chu hna chuan engtiangin nge a nun a thlak danglam dawn tih reng a hre lawk si lo. Donovan-a chu model lar leh hmeltha tak a nih laiin Pami erawh chu kindergarten zirtirtu a ni thung a, naupang ngaina, zakzum leh zaidam tak a ni. A pi eitur siam thiam tak, haw turu zek leh Pami hrethiam tak, a ruka a pu laka hum char char tu a nei a, pu strict tak sawrkar hna atanga pension tawh a nei bawk. Ani erawh hi chu a chim limin a khirh hle. An inluahtu Mister Wood-a an tih mai chu an bul hnaiah chuan a cheng ve bawk a, nepnawi dawr lian vak lo a enkawl ve mek a, Pami tan chuan mi fel leh tha tak a ni bawk a ni. A pu pianchama thil pek a pek tur te chu ngaihtuah pui turin Pami chuan Wood-a chu a ngen a, ani chuan T_V en a peih bawk sia tablet hi leisak la, nilum ai pah ten a en thei dawn alawm a lo ti a. Donovan-a chu mipa pakhat hian lo biain Thai tawng chuan a be mial mial a, a manager in tap zawih zawih chunga a ban thu a hrilh te chu a lo hrilh chhawng a, ani lah chuan a hna a thawh duh loh miau te chuan a ban mai lovin a lo ti leh hmiah a, chu pa chuan i khirh lutuk a, tunge thawhpui reng peih ang che? Midang ka zawn sak che pawhin i hming sawi rual rualin an tlan chhe nghal zel alawm, thu i duh ropui si tiin a lo hau hrep a. Donovan chuan ngaih pawimawh loh hmel deuh hian a thi leh a chhunga zungbun a dah chu a lo zawng daih a, chu pa chuan a lo pe vat. Kha nu kha a chanchin thar i hria em? tiin Donovan-a chuan chu pa chu a zawt zui a. Awm lo, engmah hriat ka nei lo. Engpawh ni se, khirh viau tawh suh ang che, ka ngen che anih chu. Prairie in beach ah min nghak reng a, ka kal dawn a nia tiin a kalsan ta a. Donovan erawh chuan thi a zungbun a dah chu a en vung vung a, a chhung lamah chuan Maria tih hi a lo inziak kulh nghe nghe a. Pami haw pawh chu a pu chuan a lo melh kur a, I va rei ve a lo ti hluk a, chhuan lam siamin sangha chu a duh ang tak chu a zawn buai avanga a rei thu a lo hrilh a. A nu nena an inhmuh thu chu a sawi lang duh hauh lova. Dawt lah chu a sawi thiam lo nasa mai si. A pu chuan sangha chaw chu a lo dil vat a. A pi chuan a lo bih ru dek dek a. A nu nena an inhmuh tur thu chu a pi chu a lo hrilh lawk diam tawh a. A nu thil sawi te chu a zawt. Pami chuan a nu ina tawng let tura a sawm dan zawng zawng te chu a lo hrilh ve a. A pu thil pek leisakna atana a ti a nih avang chuan a pi pawh chu a lo phur hle a. Donovan-a thlalak a hmuh chuan Wow! ti hluaiin hmeltha a ti hle a. An pu chu a lo hawi phei kur mai a, an sawi zui ngam vak tawh lo. Beach-ah chuan Pami nu leh mipa pakhat khan nisa a inpho chungin tu emaw an lo nghak mek a, an mi nghah chu modelling industry-a mi chal lang tak leh thil ti thei tak mai a nih avangin an tan chuan thawhhona tha tak lo neihsak chu. An duhthusam ber a ni a, thawh ho chu a lo duh lovang tih chu an hlau hle. A chhan pawh aipui leh aite nei chi a ni miau a ni. Chutah chu nu chu lawng hmang chuan a lo kal ta ngei a, nuva lai tak a la ni. A pian a nalh hle a, a inring tawkin a hmel pawh a tha hle reng a ni. Lo pan hnai zelin Prairie te chu an lo ding vat a, chu nu hming chu Dai a ni. Thawhhona chungchang te chu an lo sawipui zung zung a, an thil phut te pawh chu an lo entir nghal a. Dai chuan, In model te in enkawl tha tih a hriat a, thawhho chu ka duh e a lo ti ta hlauh mai a. Pami pawh Donovan-a hmu tur chuan Pami pawh Donovan-a hmu tur chuan a va kal a, thla la tu tur te leh chulai hmun vel lo cheimawi tu te pawh chu an lo awm nual tawh a. A inher chiah chu Donovan-a ngeiin A inher chiah chu Donovan-a nen ngei mai chuan an insu ta sawk mai a, a thlalak aiin a takah chuan a lo hmeltha daih zawk leh nghal a, a sang tha bawk si a, mit tla lo chauh chuan a thlir vung vung mai. Chutah chuan Donovan-a chu lo tawng chhuakin, I tha maw? tiin a lo zawt a, Aw tha e ti bah deuh nuai chuan tawng lettu pami a nih thu chu a hrilh zui nghal a. Hmeichhe pakhat hian Dono chu lo biain inthlak thuai thuai tur chuan a lo hrilh a. Pamin lehsak a tum chuan ka hria e tiin a kal nghal ta daih mai. Mak a tiin a lai zawk hle a. Tawnga thlalatu chu a lo lut a, a tawng lehsak a tum leh a, a lo mamawh leh si lo. Tawng lehsak a ngai tawp si lo va, enge hetah min koh le a ti bui bui a. Mak a tih mai bakah a lungawi lo hial zawk a ni. Dai pawh chu a lo hmanhmawh tawh hle a, an model te chu ko turin Prairie te chu a han hrilh a, fakna shooting chu tan turin a ti. Mahse model ho chu a duhzawng an ni tlat lo mai a, midang zawng thuai thuai turin a han hrilh a, an model neih ho chu an han entir a, a lo duh lo zel mai si. Vawiin atan chuan kan thawk ho thei lo a nih hi tiin kalsan ta vut mai a, an lungngai hle a. Hlauthawng deuh chuan an um zui nghal. Uta chuan Pami chu enge a tih tih leh a that leh that loh te a lo zawt a. Ani chuan an thil tih ber pawh chu a lo sawi thiam si lo va, Donovan-a te kawr thlang lai chu thla a lo laksak a. Mahse chu chu anni chuan an lo hmu si. A lungawi lo hle a. Duh tawk teh tiin a phone chu a lo chhuhsak hmak a. Thlalak social media a post mai mai hi phal a ni lo a nia tiin a delete sak ta daih mai a. Pamin a hriat thiam loh em avang chuan ngaihdam a lo dil a, Donovan-a lah chuan chhaw reuh lutuk mai a lo ti hram a, chutia a ti kher chu Pami ngaihdan a ni vak bik lo va, Ka lo hre lo alawm, ka sawi fiah mai dawn alawm a lo ti leh bawk a. Dai chuan Donovan-a leh Jessica-i te chu fakna ti tur chuan thlangin ko vat turin a ti ta a. Anni chu project dang an neih thu leh midang thlang mai tura an tih pawh chuan a lo duh hauh si lo va. Hmanhmawh deuh chuan Donovan-a leh Jessica-i te chu an han bia a. Pami chu a nu chuan a va call a, tawng lettu a chan a duh leh loh thu leh Dono chu misual leh tawngkam thlah dah tak a nih thu chu a lo hrilh a. Mahse a nu chuan Mi rilru hahna ka laiin chutiang lo sawi suh, Dono kha rang deuhin tunah hetah lo hruai nghal rawh a lo ti ta bur mai si. A bula awm ka duh tawh lo asin ti nung nung chung chuan a nu thu chu a hnial hreh bawk si a, Dono chu va zawngin hmun dangah kal kan ngai, ka nuin min lo bia a, a hmanhmawh thlak tiin a duh lo chung chu a kai chhuak ta a, Donovan-a pawh chuan lungawi vak lo chuan a zui ve mai bawk a. Model pakhat zawk Jessica-i lah chu a bialpa nen an lo la muhil bawrh bawrh a, an call pawh chuan a lo la duh lo. Midang phone atang chuan an han bia a, rang taka an bula kal nghal tur chuan an hrilh. A nih loh chuan an model atanga an ban tur thu an hrilh zui bawk a. Nu Perry chu a lo tawng ve takah chuan Jessica-i chuan a hlau hle a, hmanhmawh deuh chuan insiam zung zungin chulai hmun chu a pan ve ta nghal a. Dain Donovan-a a hmuh chu tha a ti hle a, a lo meng tawk a pawp pawp mai. Jessica nena fakna atana an inhnim hnaih vel te chu a lo thik deuh ringawt leh nghal a. Jessica-i lah chu a lo zak lo nasa mai si. Dono chu a lo nel tawh sa bawk nen, a lo beisei ve deuh reuh bawk nen. Pami awm ve reng te chu hnawk a ti ru hle a, kalsawn turin a lo ti vel. Mahse Dono chuan a lo phal lo va, awm ve turin a lo ti tlat a. Dai chuan, Hei, inchhaih hun pawh ni lo kha, tha takin in post rawh u, a va ti hram a. A hnu deuh chuan an ro lutuk kap hnawng deuh rawh u, an lang sexy thei lo tiin a kah hnawn tir a. Chu pawh chu duhkhawp lo chuan amah ngei chuan Jessica-i chu a va spray huh ta teuh mai a. Ani pawh chu a lo lungawi bik lo. A aia nasa chuan a bur chu hawngin a inleih huh belh ta hluam mai a. A ngam loh a tawng a ni mahna, dai pawh chu ngawi reng chuan a thut hmunah chuan a let ta hmak a. Mipa an inchuh vanga chutianga awm chu an ni tih Pami chuan a hre ru kiau va. Ho a tiin chutiang boruak vel chu a ning hle a, mahse pawisa chu a ngaihtuah a. A hnathawh chu a phu reng em tih te chu a ngaihtuah let a, a ning tawh hle. Petala chuan a nu in a hawhsan thut avangin programme zawh hma chu amah awmpui hram tur chuan a lo sawm ve ngawih ngawih bawk si a, haw a tum mek laiin a phur lo kher mai. Mahse a khawngaih bawk si a. Dai duh dan angin Dono chuan a tuka shooting a neih leh hun tur te, zan dar riatah zanriah eipui tura a sawm zui thu te chu Peta chuan a lo hrilh a. Pami pawh zanah chuan amah a haw tir ngawt chu Peta chuan a lo phal lo, a nu in a hauh a hlau bawk si a. Zanah chuan hotel ah chuan awm ve rih mai tur leh a tuka an ruala let ve mai tur chuan a lo hrilh a. A chhungte pawh chu va hrilh mai tur chuan a nawr. Chutah chuan Dono chuan Pami chu a khawngaih deuh va, Kan bulah zanriah lo ei ve mai ta che, tiin a sawm a. Mahse ani chuan, Ka duh lo, ei tur eng emaw chu a awm mai ang, nangmah alawm a sawm che, kei ni lovin, a lo ti ve tlat a. Zanah chuan a haw hman loh tur thu chu a pi leh u ta chu a va hrilh a, a pu chuan a lo hre thawi deuh si. Khawiah nge Pami chu awm enga tinge lo haw dawn loh tiin a lo zawt a, a pi chuan lo chhang vatin, An hna thilah khaw dangah an kal a, riah nghal an ngai a nih kha, min hrilh lawk vek a, ka lo hrilh theihnghilh che a ni tiin a lo pha zung zung a. A pu pawh chuan, A nih chuan kan room a AC khi a vawt lo reng reng tek tek a ti reng ringawt a, U ta min lo en sak teh a lo ti a, phur deuhin U ta chuan, Pami chhan nan tiin a zui nghal vat bawk a. Mahse a ruk tak chuan a pi chuan Pami chu a ngaihtuah ru hle. Zanah chuan Pami chuan eng emaw ei laiin a room chu an lo kek a, a va hawn chuan eitur an lo pe. Ka ta tur a ni lo, engmah ka order lo va a tih chuan chu pa chuan miin an order sak che a a tih avang chuan lawm tak chuan a lo lak sak a. A han en chuan a lo tui hmel hle mai. Donovan-a order sak a nih ngei chu a ring a, ka rin ang em em chuan a lo sual lutuk lo a nih dawn hi a, ngaihdam dil thiam lo chi hian a awm ve a. Ka thik zawk ngawt mai, midang a ngai pawimawh lovin an hua emaw haw lo emaw a duh angin a awm mai zel a, engah mah a ngai ngai lo. Kei ve hi chu mi tih thinrim leh tih lungawi loh hi ka hlau em em ringawt a, a ti sup sup a. Hmana a nuin a tet laia a kalsan lai te chu a ngaihtuah let a, naupang tel a ni a. Khami chang khan mi tih lungawi loh leh mi ngaihsak loh nih chu a hlau em em tawh a ni. Pami chu inbual faiin inthlakna tur a ken mai loh avang chuan a kawr hnuai leh underpant te chu pawn lamah chuan a bang a. Mut kawr nen chauh chuan a awm a, lotion te chu a taksa ah chuan a chulh vel a. Chutih lai tak chuan va hawi phei chu Donovan-a chuan a lo en kur mai. Ani chu bathlar ah chuan a lo inham tang chai mai a. Pamin a lo hmu a ni tih a hriat chuan ani pawh chu a tla tep a. Chu veleh hmanhmawh deuhin Pami chu a va tlan chhuak a, a kutah chuan a va chelh. Eng thil ngei tih a? tiin a zawt a. Donovan-a chuan min pawt chho phawt mai teh a lo ti thung a. Pami mut kawr hak te chu a lo tla thla deuh hnuang mai a, bra a ha lo tih a inhre chhuak thut. A han en chuan Donovan-a lah chuan a lo la melh kur zui a. A zak lutuk leh thinrim lutuk chu i hur lutuk tiin a thlah ta tawp mai. Donovan-a tla tur chu a ngaihtuah leh si a, a kekawr te kawngah chuan a va man. A theih tawp a han pawh chuan. A pawt lut thei ta hram a, chhuatah chuan an inbawh thlu ta rup mai. An tal hah dun bawk a, an thaw hlawi hlawi mai a. Pami chuan, Ngawi lawk teh, i lo tlan chhia em ni? tiin a lo zawt a. Bengchheng suh, Dino-a'n a lo ti thung. Pami chuan, Zanriah in ei ho emaw ka tia, a lo ti leh a. Run dalah ka ti ve mai mai a nih kha, tiin thil thlen dan kim chang chu a lo hrilh a. Pete nen chuan Dai-i chu zanriah eipui tur chuan an lo nghak a, Dono chuan hmanhmawh deuhin, Ei ila kal vat vat ang, a va ti su su a. Pete pawhin, Kei pawh ka awm rei peih lo, a rei lovang, a lo ti ve bawk a. Dai chu intinal deuh chuan a lo kal zan zan mai. Min lo nghak rei tawh em? a lo ti a. Pete ngenna angin Dino chuan a thutna tur a lo pawh chhuah sak a. Dai chuan lawm deuh chuan a lo fak vel luam bawk. Perfume chi hrang hrang lo kengin a han kap chhin vel a, chaw ei dawn lai laiin fan tul lo tak. Pamin, Chuvang chuan maw i lo tlan chhiat? tiin a lo zawt a. Chu chauh a la ni hleinem, tiin Jessica-i khan an che tla lai vel chu a lo hmu a, a rang a rangin a lo thleng chho zui ve nghal. Ka duh te chauh ka lo sawm a, Dain a lo ti vat a. Aw, hei te chu restaurant a nia, tupawh pawh kan leng vek alawm, whisky kha aw, an ti zui nghal ham ham a. An pahnih chuan an insawi theih siak nghal char char a, an inrun luih nghal char char bawk nen, an inhnial chho ta zel mai. Zanriah ei lampang pawh chu a lang tawh lo va. Dino ning lutuk chuan bathroom ah ka va kal lawk ange tiin room ah chuan a haw san daih a, chhuan lam siam sak mai turin Pete chu a va ngei. Dino room a a luh chhan ah chuan an inphuh tawn leh zat zat a, Dai pawh a duh ber a awm ta lo chu a haw ve nghal daih bawk. Pamin lawk, engtia reng nge khatia i awm dawn, kal teh tiin Dino chu a nam sawn a. Awi, Dai chuan hetah a lo um zui che em ni? tiin a zawt leh haw bawk a. Ni lo ve, tiin room ah chuan Jessica-i zawk chu kal a lo va tum chu niin kawngka a kik vak vak a, key card spare thleng chuan a lo nei si. A rang a rangin Dino chu a lo tlanchhia a lo ni a, key card a neihna chhan pawh Pete-a rui lutuk lo chat thla hmak tawh chu a lo lak ruk sak a lo ni. An sawi lai lai chuan kawngka chu a lo ri dawt dawt a, Jessica-i bawk chu a nih an ring. Pami chuan huphurh deuh chuan kawngka chu a va hawng a, I va rei ve, khawnge Dino? a lo ti nghal hrawk a. Ahh, Pami'n a tih lai chuan a room ah a awm lova, hmun dangah pawh ka zawng vek tawh, Jessica-in a lo ti leh zawt zawt a. Engpawh chu lo ni la, ka ngai pawimawh lo, i room ah khan a awm a ni lo maw? tiin a lut zui nghal a. Chutah, kawr ruak vekin Donovan-a chu bedroom atang chuan a lo chhuak ta chhat chhat mai a. Pamela chuan a intuamna chu a lo siam tha ve chiah bawk nen Jessica-i chu a meng phawk ta khawp mai a. Eheu le, nangni hi eng thil nge maw in lo tih le? a lo ti hraw a. Dino chuan, I tawngkam kha fimkhur rawh a lo ti hluk a. Tihpalh, mahse hetiang te i ngah poh leh i duh belh zel ang an tih ang chiah kha i nih hi. Junk food, bleh, tiin Pami chu a melh run run a, a chhuak ta hlawk hlawk mai. Dino room ah chuan a lut zui nghal zat bawk a. Pami chuan, Engmah thlen loh kha enge khatia i ngawih reng a, hrilhfiah tur che alawm, tiin Dino chu a melh kar a. Ani chuan, A awih chuang lovang, a lo ti nghut a. I room ah a lut leh nghal a, engtin nge i awm dawn? Pami'n a tih chuan, Ka haw thei lovang, zanin chu hetah ka awm ve mai niang chu, a lo ti. Ni lo, ni lo, a tih pawhin, Khawnge ka kal chuan ang, Dinoa'n a lo ti tlat si. A theih loh tih chu duh viau mah se a khawngaih ve tho bawk si a. Mipa nena room khat han inṭawm chu zahthlak a tiin kum 24 lai ni tawh mah se a vawi khat tawnna a ni bawk si a, a thla a muang thei lo. A lo la melh kur zui a, Awi! tih pahin a kawr chu a hup a, a tlan luh san daih. A khat tawk chuan a kawr awm chu a hup deuh tut reng tawh mai a. Dono chuan, Hlau suh, ka en lovang. American ho te chuan khatiang bra hak loh lek te chu thil pangaiah an ngai asin, a lo ti a. I en tawh reng kha aw, Pamin a lo ti thung. Eng rilru dam mah ka pu lo, ka in control thei alawm, Dino-a'n a lo ti ve leh mai a. A eitur pek pawh chu a lo ei deuh vek a ni tih a zuk hmuh a. Chhun lamah a chet dan mawi lo deuh avang chuan ngaihdam a dil zui bawk a. Ka chau deuh tlat ka mu mai dawn tiin Dino chuan a mutsan. Jessica pawh Dino a lo haw theih si lo a thinrim tawh hle. Zan laiah chuan Pami pawn chhuak chuan Dino bathlar a lo awm reng chu a va hmu a. An ti ti, Tawng lettu i mamawh bawk si lo va, engati nge min rawih a? tiin a zawt a. Dino chuan, Tawng lettu ni lovin manager zawk alawm ka mamawh, tiin a lo chhang. Mahse ka nu in tawng let tur chauhin alawm, nikhatah chiang sangaiin min ruai si a. Awi le, heng zawng zawng hi min tih kawp tir vek a tum amaw ni le? Bumin ka lo awm reng a nih chu. Mahse a pawi lo, ka thawk rei dawn chuang lo va, a ti leh a. I thawh lovin eng nge i tih ang? tiin Dono chuan a lo zawt ve a. Pami chuan, Aw, ka hna ngai ka thawk zawm leh mai ang. Chawlh chhungin ka pui mai mai che u alawm, naupang zirtirtu ka nia, a lo ti leh zung zung a. Naupang ho chu i ngaina em? Tiin Dino chuan a zawt. Ngaina e, mahse naupang ho te an nu leh pa ten an ban dawna an lo hruai hian hmuh nuam ka ti thei lutuk a. A chhan chu inngeih deuh leh inngai deuhva an han inkuah ka hmuh te hian chakna thar min pe in nuam ka lo ti veng veng thin. Zep loh chuan ka awt thei khawp mai tiin a lo chhang ta daih a. Nu leh pa bul lova seilian a ni bawk a, chung ho hmuh chu nuam a tiin a lo awt ru hle thin a lo ni. A mittui a tlak tep avang chuan a ham der vel a, coffee te chu Tino chu pe in a vawi hnihna atan chuan a mang tha leh a, a mut san ta a. Dino pawh chuan a lo thlir zui vung vung mai. Zinga thaw chuan lehkha hi coffee no ruak chuan a lo indelh bet a, Ka lawm e Pam tih hi a lo inziak. A nui ve vur vur mai. Jessica rawn harh chuan en chiang mang lo chuan a bula mi chu Dino maw tiin a va kuah a, a biang te chu a va fawp vel chawk chawk a. Pete lek a lo ni. A rak per nawlh mai a, a ten hle a, a luak lo chauh a ni. Pete pawh chu ti tho, an rui lutuk chu khum khatah an lo mu dun mai mai a lo ni a. Shooting nei tur chuan hmanhmawh deuhin an tlan liam leh nghal. Pami pawhin inchung atangin an shooting neih lai chu a lo thlir ve a. Ni khat leh zan khat lek liam mah se thil tam tak ka tawng thar a ni. Ani hi ka hmu leh tawh ngai awm si lo va, mahse a fel chu ka ti khawp mai. Eng pawh ni se ka nu hi dawt min hrilh avangin ka hmuh ngei chu a ngai ang tiin an ngaihtuah neuh neuh va. An haw hnu chuan a nu chu a hmu ta ngei mai a, a va chhuah chhal nghal. A nu lah chuan, Awle, nia, ka hrilh lo che a ka tih palh a ni. Nangmahni buaipui theih ka rin vang a nia, Singkhat chu ka pe nghal ang che tiin a thawn nghal a, Pami ngaihdan chu a ni vak lo hle. A nu bawk chuan, Tikhan i hna chu i zo a ni tawh mai alawm. I pu chu eng nge leisak i tum reng reng a? tiin a lo zawt let a. Tablet a nia tiin a lo chhang. Awi, a to bawk sia, ka pek belh ang che chu a nuin a tih leh chuan, A ngai lo, ka neih daih reng alawm tiin a lo hnar a. Aw, anih chuan piancham chu eikhawmnaah kan inhmu dawn nia tiin a kalsan ta daih a. A nu hi chuan a ngai pawimawh lutuk lem lo niin a lang. In a va thlen chuan a pi chuan a hnung lam atang chuan a lo dek a, a pu bula a lo sawi fihlim dan te chu a lo hrilh zung zung a. Chutih lai chuan a pu chu lo lutin, Enga tinge engmah sawi lawk lo va, zanah te i riah bo mai mai a tiin Pami chu a lo hau nghal chat mai a. A pi leh in Min hrilh reng ka tih kha a lo ti vat a. Pami chuan a pu lungawi lo chu va tlawn velin a va malis vel a, a hrilh loh avang chuan ngaihdam a va dil. A pu lah chuan a lo hau leh a, Zankhua i awm bo khan ka mu thei reng reng hleinem a lo ti a. A thleng tawh lovang ka pu tiin Pamin a lo tiam. A pianchama chaw ei chhuahpui atan chuan a sawm nghal bawk a, a lo duh chuang hauh lo. Pawisa hek mai mai, i tan hmang rawh, pawisa te chu ka nei ve reng alawm a lo ti tlat a. A pi lah chuan, I duh loh pawhin kei chu ka duh alawm a lo ti ve thung a. A tawpah chuan a pu pawh chuan an vaia chaw ei chhuah chu a lo rem ti ve ta a. A pu pianchamah chuan puithiam ho chu lo kalin ei tur an lo pe a, anni chuan malsawmna an lo hlan ve thung. Uta chuan, Piannawn leh hunah chuan kan intawng tawh ngei ngei ang, tiin Pami chu a lo fiam a, ani erawh chu a lo nui vel mai mai. Tablet chu a lehsak tawh thu leh apps hrang hrang pawh a dah luhsak vek tawh thu chu Uta chuan a lo hrilh leh a, Ka lawm hle mai, i mark pawh ka belhsak ang che, Pami'n a lo ti fiam a, Uta pawh chu a nuih a za hle. A nu chuan Pami chu lo biain an awmna a lo zawt a. Chutih lai chuan Pami pu chu a lo tei vel mai mai thung a, naupang pakhat hian lo hmuhin, Ka pu, chocolate nge vanilla hi tui ang le? tiin a lo zawt a, Ka la ei ngai miah lo va tiin Pua chuan a lo chhang a. Naupang te chuan a thil lei chu pawisa a nei daih si lo va, a pa chu a va dil belh a. Naupang chu Pami nu chuan a lo bia a. A kawhna lampang a va en chuan a pa chu a va hmu ta a, Pa! a tih chuan Pu a chu a mit deuh sulh a, thawk harsa a ti ta hle a, a tlu dawn ta mai. Pami leh a pi pawh chuan lo hmuhin an tlan ta vat a, mahse vanneih thlak takin Donovan-a chu a lo lang hlawl mai a, a lo dawm hman. Damdawi in lamah chuan rang takin an tlanpui nghal a, Pami chu Dono chuan rilru hah lo tur chuan a lo hnem a. Naupang chu Perry fa a lo ni a, Pami erawh chuan a lo hriatpui vek thung. A pi chuan Dono chu a pu a lo buaipui avang chuan lawmthu a lo hrilh a. Perry pawhin nuam lo a tiin hreawm a lo ti hle. Khatia in a chhuahsan atang khan a pa nen hian an inkar boruak a tha lo hle a ni. Ut pawh chu lo thleng vatin tablet te chu a lo ken sak a. A dahra chelh lai chu Dino-a thil lei lo haw lampang chuan a lo hmu a, rang tak chuan a hawi let a, a kal nal nal mai. Doctor chu lo chhuakin an pu chuan lungnatna a neih thu leh a that deuh tawh thu a lo hrilh a, mahse zai thuai a ngaih dawn thu leh a hau tak dan tur te chu a lo hrilh zui. A pu lah chuan haw thuai thuai chu a lo ngen a, mahse Perry chu lo lutin Ka pa i awm rih a la ngai an zai dawn che alawm a lo ti lut a, Eng nge i lo tih ve? tiin a pa chuan a lo hrawk khur khur mai. Hmuh che ka duh a, ka ngaihtuah awm lo tih hrilh che ka tum alawm, Perry in a lo tih chuan i la danglam lo hle mai. Foreigner nena chen dun chu a nuam viau ni maw? Nangmah vanga hetia awm hi ka nih hi, ka rilru i tina tawk tawh, a lo ti leh hmak a. Perry chuan, Lo lungai suh u, inzaina senso chu ka lo tum vek ang, a tih leh chuan, Nanga puih ai chuan thih pawh ka thlang zawk e, a pa in a lo ti leh hmak mai. A thawk chu a hah zui leh nghal, nurse ho chu lo kalin an ni chu an chhuah tir ta vek a. Perry chuan, Inzaina chu engzat man nge? tiin a zawt a. Uta chuan, Nuai nga vel a ti, a lo ti. Tam an ti hle a. Mahse Perry chuan, Lo lungai suh u, ka lo ngaihtuah ang. Mahse hrilh lo ula a ni mai, a lo tih chuan. A nu chuan, A chi nang, pawisa kan nei lo tih i pain a hre vek alawm. I pawisa a ni tih a hriat chuan a thin a rim viau dawn a ni, a lo ti si. Chutah Ut chuan, Keimah nuai thum chu ka nei a, kan hmang dawn nia, nuai hnih dang chu kan ngaihtuah bel theih mai ang, a lo ti hlauh a. Mahse Pami chu a lo inthlahrung hle a, A ngai lo, a tam lutuk, tih dan a awm mai ang. Ka pi inah khan pawisa engzah nge kan neih? tiin a zawt a. A pi chuan nuai khat chiah an neih thuin a lo chhang. Mahse tih dan kawng khat chu a awm, kan in hi dah kham mai ila, pawisa puk ila tichuan kan thei mai ang, a lo ti a. Mahse chu chu Pami chuan a lo ngai ngam si lo. Perry hnen atanga pawisa lak chu an duh bawk si lova, duhthlan tur a vang hle mai. Tih dan a awm ve mai ang tiin Pami chu pawnah chuan a va vak chhuak a, a rilru chu a hah hle. Chutih laiin Dino chu a lo kal hlauh a, a lo hawsan mai duh bik lo chu niin pawisa i mamawh tih ka lo hria a, kei manager ka mamawh tho bawk si a, lo thawk mai la tiin Pami chu a lo sawm ta a, tun dinhmunah chuan a pu nunna chu a tana pawimawh ber a nih avang chuan chu hna chu thawk zo lo leh tlin lo inti hle mah se sum hmuhna tur a lo ngaihtuah sak chu a lawm hle a, tap zawih zawih chung chuan chu hna chu a thawh duh thu chu a lo hrilh ve ta a. Dono pawh chuan lo hnemin a lo kuah a. Thlamuang tak chuan Pami chu a chhungah chuan a va lut leh a. A pi chu a lo awm lo. A nute bulah chuan an company ah Dino manager ni tura a thawh tur thu leh pawisa a tuak ngah theih mai a inrin thu chu a va hrilh ve ta a. Ut a nen chuan an lo lawm hle. Mahse a nu chuan, I duh chiah ang maw? Nakin lawkah te hian ka peih lo te kha i ti leh mai mai ange tiin a lo zawt a. Hei hi pawisa ka neih theihna awm chhun a nia, ka thei mai ang. Ka pu pawhin i bula thawh a phal theih nan ka lo dil ange a ti a. A pu a lo harh chhuah chuan Pami chuan a that tawh thu leh zai a ngaih dawn avangin sum leh pai tuak an ngaih thu chu a lo hrilh a. Modelling agency ah personal manager tura a thawh tur thu chu a hrilh a. A pu chuan i nu hnenah em ni? tiin a lo zawt a. Mahse a pu chuan a rem tih loh a hlauh em avang chuan dawt a hrilh ta a. Ni lo ve, midang daih a nia tiin a lo chhang. A pu chuan min ngaihtuah duh suh, keite chu ka upa tawh a, ka la thi dawn tho tho alawm a lo ti a. Mahse Pami chuan inah lo haw leh vat la ka duh alawm ka pu, ka hmangaih che tiin a lo kuah a.